Bunga chang 13 Dan um hlanah leilung tlunah sual a um zau. Sikhal sehla dan a um lonak hmun ahcun sual cu sual ah ruat a si lo. Dan um hlanah leilung tlunah sual a rak um zau. Asinain dan a um lonak hmun ah sual cu sual i ngai si lo. Hitin tawi tete ka van i zual zau duak kei. Na vai san lai ah khan leilung tlun minung an sual emem i Pathian in i tilik in minung a hrem i na vate in sungsang in thla thar a din. Thla thar a din i minung an hong pung ciamco i amah lawngte Uire kan ti pawl, mi thah sual kan ti pawl i sual ah an ngai lem lo i cuisin tik cu a hong rei le i Abraham hun ah Pathian in Abraham le Pathian karlak i thuthlung cu ziangha kan ti a si le sertan si. Na va hnen i thutiam thuthlung kan timi cu vangrau si. Vangro na hmuh tikah leilung tlun ah ti a lik nawn lo ding, tilik in mi ka hrem nawn lo ding, nang le kei kan i kan thuthlunnak a si ding, a ti. Cule Abraham hnenah sertan, vunzim tan a si. Vunzim an tan, cucu a tikcu lai ah Pathian in ṭha a ti i Abraham hnen i i thuthlung a si. Le tik cu a hong rei i Moses hnenah Pathian in ziangha a pek kan ti si le Moses hnenah cun thukham pahra si lo maw? Thukham pahra a pe i Tuizan ah thukham pahra ah at pakhat tete in von rel ciamco sehla kan caan in a daih lo ding ruangah Paul cun hiti in a run khaikhawm i Galati bung nga caang 14 hleinga ah siseh cun bung ruk caang 14 hleinga ah siseh a run ti i Abraham hnenah serhtan thu ah mi pakhat in serh a tan maw a tan lo maw umzia um lo serhtan siam thar lehnak lo cu hrinsalnak a si lo ahcun serhtan in umzia um lo serhtan in loin umzia um lo a ti. Cuisin nangmah na duhdawt vekin na na veng hnen na duhdawt ve kei ti ṭongkam khat ah Dan thu muahmuah a famkim ṭheh a ti. Kanmah kan duhdawt vekin kan veng hnen zoh hmanh in kan duhdawt thei lamlam lo. Voi hnih khat kan va duhdawt hi duhdawt a si cuang lo. Cutikah cucu Paul in cuti in a run khaikhawm i Jesuh khal in a run khaikhawm le i nangmah na duhdawt vekin na veng hnen na duhdawt pei timi ṭong ah hin i thukam hmuahhmuah thupek ropi bik a si a run ti leh ta i a si le dan cu Moses hnenah a pe thlun dingin uire hlah a ti i ziang ruangah so uire hlah a ti kan ti a si le uire thi sual a si ti an theihfiang theinak ding a si nan theithiam maw? Uire hi sual a si ti an theih theinak dingah uire hlah tin a pek. Cucu tuizan ah a takin zohhmanh tu khal ah kan uire lo. Tuisun khal ah zohhmanh a takin kan uire lo. Asinain Jesuh in Matthai bung nga cang kuluan riat ah zokhal a kan zaten zokhal ngaica khi nunau a zohtu cu a thinlung ah a sual zo. Thukham pahra ah a takin va uire lo khal sela Jesuh cun zokhal nu ngaica khi nunau a zohtu cu thinlung ah sual zo ti si lo maw? Kan luat maw?